Awle thiante u, ah hei ka dam that loh avangin kan chawl deuh vang vang a, mahse min hrethiam takin min lo nghak fan fan a, ka lawm tak meuh a, chuan ka awmna hi a la reh fel chiah lo va, amaherawh chu hei kan rawn dah leh dawn chu chan chu a nia, ih ka aw te a lo chiang lovin a lo tial deuh maithei a, khawngaih a min lo hrethiam turin kan ngen nghal che u a ni. Thawnthu ngaithla ang. Malsawm peka bung sawmna. Kha mithi kha Zoram piang a niin jail atanga a chhuahna kar khatna chiah a ni. Thil ruk avanga jail tang a ni awm e. Aizawl Salem venga khawsa niin a nu leh a farnu te pahnih nen an cheng a. Amah hi zu leh pills rui thin a ni awm e. A jail tan hma pawn an inah hian a cheng tam lo hle a, a chhungte pawn ngaiah an nei deuh tawh a ni maithei. Tin, a ruih changa ruih sual ching tak, a nu leh a farnu te rik rap ching a ni a. Vawihnih phei chu khawtlang hruaitute pun hial ngai khawpin a lo rik rap tawh a ni. Mahse ka ngaihtuah a, eng mi pawh ni se thih phu hi kan awm lo ka tia. Mihring te hian kan nunah vawikhat tal chance hi chu kan nei ve vek ka ti. Engvanga kan farm ah khan thi ringawt nge a nih ang le? Tu pawi nge a sawi tak ang aw? A thattu an chhui chhuah ngei ka beisei. Mala ka ngaihtuah a, ka ngaihtuah chhuah rualin Ruatsanga ka text nghal. Nizan khan Mala chu taxi nen an lo insu thawi deuh a ni maw? A zia lo e, ka va ti a. Ka rilru chhungril taka ka ringhlel tlat hi a mak ka ti. Mahse ka ti reh ngawt thei si lo. Ruatsanga chuan, Nia, a zia lo khawp mai. Taka, in farm ah an rawn thi ringawt chu a zia lo hle mai, a rawn ti a. Nia, an chhui chhuak vat turah ngai ang, ka va ti a. Mala, ka lo ngaihdan chu a dik lo tih ka hre ta phawt. Bakah tinge a thah a nih ang? Thah ngawtna chhan tur a nei lo. Mitthi chungchang ti tih a tam sia nuam pawh ka ti lo. Hawn vat vat ka chak. Class lah chu an la rei phian a. Roger-a message a rawn thleng a. Lunglei kal kha ka thulh leh Guwahati ka zuk chhuk leh lawk a ngai a, a rawn ti. A pui lo. Lehlamah fimkhur a tha bawk nen. Last period kan kal lai te chuan ka za sek mai a, ka helhhawlh ve ringawt. A chhan pawh ka hre chuang lo. A tawp a tawpah kan bang ve hram. Mala pawh hmuh buai tum lem lovin ka inkhalh haw nghal a. Ding takin kan in lam ka pan nghal. Ka nu te chu farm lamah an lo awm a. Amanda pawh a rawn lang ve. Khapa thihna case kha a la dawn a ni maithei ni. Ruang chharna lai te chu an han en dik leh a, hmuh tur em em a awm lo. Postmortem result ka hriat ruk danin reh hlum ni awm tak a ni. A rektu chu palian lam deuh a nih a rinawm nghe nghe. Zoram pianga chenna hmunah te pawh an va kal tawh a. Sawi tawh ang khan jail atanga chhuak hlim hlawt, chhungkaw tana tangkaina nei tampui lo tak a ni tih bak an va hre lem lo. Mahse, mak ta ber erawh kan farm house a rawn thi ringawt kha a ni. Zanriah kan ei laiin ka pa chuan Sangpuia a zilh malh malh a. Naomi chu tha taka enkawl tur leh a fa paitu a nih hre reng turin Sangpuia erawh a ngawi reng thung. Remruata erawh a ruang hmuh khan a la nghawng deuh nge a ngawi run reng mai. Zanriah ei kham hlim hlawtah Patluanga a rawn lang hlawl mai a, ka pa nen inchungah an innawr chho nghal. A pawimawh viau a nih hmel. Roger-a pawn rawn len a tum thu leh a rawn chhuah dawn mek thu a rawn sawi a, ka nu in, I zirna ti bahlah khawp te khan in inzui ange aw a ti hlak. Ka ner khum ringawt. Kar lovah Roger chu a rawn thleng a. A thut rualin farm house-a ruang chhar chungchang a sawi ve nghal. Fimkhur deuh ula a tha ka ti, a den tlat, ka nu en pahin a ti a. Ni ngawt mai, i bialnu kha a fimkhur lo ber, ka nu in a ti nghat. Roger chuan min rawn melh a, Zanah phei chuan nangmahin chhuak miah suh, a ti nghut a, ka bu ve ringawt. Patluanga a rawn chhuk a, rei pawh thu khawmuang lovin a haw nghal vut. Eng tak sawi dun ang maw? Ka nu pawh a chho ve nghal a, ka naute pawh an pindanah an awm. Roger nen chuan kan thu dun ran a, kan insi chat mai. Ka kut a rawn vuan chut a. Lunglei kal dun kha ka chak asin le, a ti sup a. Hun dang a awm mai ang, ka ti a. Chuan maw Sangzual, thil eng emaw hriat ka nei a, thu tak fe hian a ti a. Eng thu nge ka melh nghal haw a. Eng lo ania ih i pa hi sorkar lamin a rukin an veh ni awm taka sawi a awm a. A sumdawnna ah hian sorkar phal loh thil a awm teh an tia. Ka chiang bik lo. Chu chu nia tuna Zoram pianga thihna nen pawh hian a inzawm angem aw ka lo tia a ti ta a. Ka ngawi dat. Ka pa chungchang chu ka rin aiin a darh chak dawn tlat mai a. Khawi atangin nge i hriat? ka ti sap a. Ka nu leh pa te titi ka hriat ruk atangin a nia. Mahse a sumdawnna hi chutiang lam a ni bawk si lo. A ngaihna hriat loh hmel fe hian a ti a. Nia, keipawn ka lo hre tawh alawm, tih chhanna bak ka pe thei lo. Eng pawh ni se, engkim a tha leh vek ang, beisei ang, a ti a. Ka kut a rawn hum vawng vawng. Ka thla chu a ti muang deuh. Mala chungchang ka zawt chak hle, ka ngam chiah si lo. Mahse amah zawk chuan, Mala pawh Rinpuiah hian a nghet ve riauin ka hria. A tha, ti hian nei ve rawh se, a ti ta a. Rinpui hi eng ang mi nge a? ka ti a. Nang ai chuan a te hlek ang, a hmelchhe lo. A felin a hawihhawm bawk. Mala nen hian eng titia inchhar nge an nih pawh ka hre lo. Pu Thanchung nunga atangin a ni maithei, a ti a. Ka zawt zui ngam tawh lo. Darkua velah Roger chu a haw ta a. Kei pawh mu turin ka intin tuah. Ka mut hnuah Nunui message ka dawng a, rilru a hrehawm duh hle mai. Sangpuia chu ka dem lo a nia, mahse ka block rih ta mai. Min lo be reng sia, ka tan a hrehawm mai mai. Nupa hlim tak ni rawh se. Inchhungkaw laka ka rilru erawh a la ngai reng aw, a rawn ti a. Chhan dan tur ka bang bo riau. Nunu, keini pawnpui kan ti lutuk asin. Mahse ka nu leh pa te hian kan tet te atangin thuthlukna fel tak an lo siam tawh sia. Naomi ai chuan nangmah i tlana zawk ka va ti ringawt. Roger nen kan inmang tha zui nghal a. Keipawh phone dahin ka pa hmalam hun tur ngaihtuah chungin ka muhil zui ta a. Zingkarah ka nuin min rawn kai tho hma ang reng. Ka va chhuah chuan Vawiin chu class kal lovin dawr lamah hun i va hman a ngai. Ruatsanga'n a rawn lam dawn che a lo ti nghal zat. Ka va phur lo ber tak. Nga ti teh thut nge? ka ti hu a. I pa duh dan a ni. Zirna i chawlhsan thut pawh a ngai maithei. A lehkhabu pek che kha i chhiar tawh em? a ti thut a. Hamhaih zetin, Ehe, ka la en mang lo reng reng, ka ti chul a. Min melh no lo khawp mai. Ka intifai sawk sawk a, tukṭhuan kan ei laiin Ruatsanga a rawn lut. Sut nen a rawn induang zaih mai a. A palian sia a inhmeh tak tak a ni. Ka nu in, Nang pawh i khawlai dress te kha i va inbel leh ngawt ange. Ni deuh thlap ang che, a ti a. Ka va peih lo thin tak e aw. Ka insiam a, pawnfen chhing dum ka feng a. Ka nu in ka kawr hak tur min lo thlan sak. Ka smart ve thei hram e. Ka va chhuah chuan Ruatsanga chuan nui suk chungin, I ang lo hle mai, a lo ti a. Ka lei ka chhuah khum zuk. Ka nu in kawtkai thleng min thlah leh thlap a. I pa kha nizan khan a va pawimawh awm em em, a rawn kal thut sia, ka ti a. Thawk la hawkin, Kan hriatpui ve loh thil aniang, a ti nghut a. Chuan, dawrah chuan enge ka tih ber dawn? ka ti he haw a. Dawra hnathawk te i hmu ang. Zirna chawlhsana i thawh thut a ngaih hun atan i pa in lo in hmakhua lawk la a duh a ni, a ti ta a. Nia, ka pa sumdawnna hi a len deuh avangin hnathawk pawh a ngah. Ka hre seng kher pawn ka ring lo. Chuan i assistant thar ka ni tih i la hriat loh takin a rawn tih chuan ka hawi hai hle. Ka pa sawi em ni? ka ti vat a. Aw. Keiman engkim ka hrilhfiah zel ang che, ka pi, a tih chuan mi run deuh nge ni? A bengah ka va pawt a. Kut thawh ziah suh, Mala pawn a kawlh kawlh a tih teh che kha, a ti a. Mala a sawi chuan ka thu tha vat. Bialnu a nei tak tak em ni? ka ti nghat a. A nei ve chu a nih hi, Roger-a i kawpsan tak si ah chuan, a ti a. Va melh hrawkin, Keimah vang a ni teuh lo, ka ti hlar a. I awih tur a sawi pawh ka ni chuang lo a nia, a ti mai a. A va ngeiawm reuh tak. Dawr kan thleng a, main ah hian thawktu an tam ber a. Kei tak chu vawi hnih chiah ka la kal. Ka han chhuk chu ka pheikhawk hi la thlawn daih. A man a to tehlul nen aw. Ruatsanga chuan engtin nge maw i rah bik le ti chungin a heel bung chu a zu chhar a. Kei erawh ka lo ding reng ringawt. Chutih lai tak chuan nula hmeltha leh a no zet mai. Model ni awm maia pian dik leh a thiannu ten min rawn kal pel fua a. Rawn let lehin kei chu ngun zetin min rawn melh a. Ka ke an melh lai chuan ka lo ip deuh. Nula hmeltha i chu a nui sak a. Boss fanu i ni tiraw Changzuali kha a ti a, a aw pawh a mawi hle. Aw ni e, ka lo ti ve mai a. A kut rawn phar chhuakin, Mimi ka nia, Ka thiannu hi a hlim i, in dawrah hian kan thawk ve mek a ni, kan lo lawm a che, a ti a, ka lo vuan ve chat. A hlimi chuan nui sen sen chungin, I hel a tla ni maw? a ti a. Ruatsanga chuan ka kut a rawn kaiin, A nih hi, lut phawt ang, tih dan a awm ang, a ti sup a. Kan vai chuan kan lut ho ta a. Thawktute an fel hlawm kher mai. Min lo lawmin hmel hlim tak min lo hmuh zel a. Mimi bik chu customer care cabin a thu a lo nia. Customer te han biak a han tih tlang nel a thiam zia Ruatsanga pawn a sawi ve a sawi ve fuk fuk mai. A lawmawm thin e. Ka pheikhawk pawh an lo siam tha a. Zangkhai takin ka vak leh thei ta. Department tin te ka han fang kual a. Engkim chu a nih dan tur ang thlap a ni e. Chhunah inhnuai cafeteria ah kan chhuk thla a. Kan eitur siam pawh a tui hnai hlawm kher mai. Ruatsanga chuan call a dawng a. A va bik bo hnuah a rawn lang leh a. Ka ngaihbel nge a hmel a thim deuh tlat a ka hriat ni. Engkim a tha maw? ka ti a. Zoram pianga thattu a ni awm tak an man thu ka dawng a. Sorkar mi rawih a ni awm e, a ti ta a. Mak ka lo ti hle. Enge a awmzia? ka ti hluai a. Zoram pianga kha i la hriat loh takin jail chhungah khan ZCP lam ten spy ang deuhin an hmang thin a. Sum a mamawh avangin a lo thawhsak thin a ni awm e. Jail atanga a lo chhuah khan i pa bulah information pek tumin a rawn kal a ni maithei. Mahse chu thil chu lo hre ruin sorkar lamin an dah tha ta a ni mahna. Mahse thu chiang a la awm lo. Zoram pianga taksa ah samzai an hmu a. Chu samzai atanga an sample lak atangin rinhlelh an nei rih chauh a ti ta duah a. Ka hriat ve loh lam hlir hi tinge maw ka tawn reng le? Tunge lo bia che? ka ti a. Milsawm peka a ti nghut. Ka ngawi ta daih a. Chawhnu lam chu inzir nan ka hmang a ni mai e. Ka thluak pawh a chawl mang lo. A khat tawkin Zoram pianga rilru ah a rawn lang ve leh zauh thin. Ka hne. Ruatsanga'n min thlah haw leh thlap a. A rawn rawn peng kawi lovin a tlan haw leh nghal. Zan inah Sangpuia palai te an va kal tawh dawn a. Titi dang a rawlhna chi pawh a ni rih lo. Sangpuia lah hi a nguaiin a tum bur reng bawk si. Zirna a ṭan leh tawh a, a ke pawh a hmang thei tawh viau. Thleng ka sil laiin ka pa in Amanda hnen aṭangin call a dawng ta a. An rawn kal man tur chiin a rawn ti. Kan ngawi ta ṭhap mai. Ka pa hmel erawh a dam thlup reng a, hlauthawng leh chiai hmel a pu lo. Ka nu erawh ṭah chhuak insum tak angin a awm a, ka naute erawh an phawk hle. Amanda nen an inbiak aṭanga darkar chanve velah kan kawngkapui chu an rawn kik ta a, keiman ka va hawng. Police uniform ha mi pahnih an lo ding ran a, ka la hmuh ngai lo an ni. An rawn lut a, kan awm vek laiin ka pa bulah, I hun kal tawh a, i mi thah tawh tih avanga man i ni e, pakhat zawk chuan a ti a. Kut kawl a rawn phawrh nghal. Ka nu chuan a hmui a lo hup ngawt ngawt ringawt. Ka pa erawh chuan a wheelchair chu kawkin, Min zawn chhuah a ngai ang, a ti sup a. Pa! ka lo ti nghek. Min rawn melh a, ka nu a melh leh. I nu leh i naute hi tha takin lo enkawl ang che. Dawr pawh i kutah a awm rih e. Ruatsanga khan engkim a hrilhfiah zel ang che. Chuan Sangpuia palai te pawh in lo ngaichang dawn nia, a ti mawlh mawlh a. Ka ngai ngam thlawt lo. Ka pa tel lovin engtin nge nun bul kan chan tak ang? Ka pa an zawn chhuak lai chu kan lo thlir thap a. Lung a chhia a, mang a ang a ni. Ka pa chu an phur liam ta vung vung mai. Ka nu chuan, A ukil be nghal rawh, a ti a. Ka pa ukil Pu Vanneia number ka hmet chhuak nghal. Ka pu, ka pa an man, ka ti teh tawlh a. Ka lo hria e, lo lung ngai suh u. Naktukah ka va hmu dawn e, a rawn tih chuan ka thep suai suai mai. Remruata lah chuan, Ka pa chuan tun hmain tual a lo that tawh a maw? a lo ti ve sek a. Ka pa document engmah an la hmu ve si lo va, an bang bo viau pawh a awm reng a mai, a awm reng a ni. Ka nu nen erawh hrilhfiah pawh kan tum chuang lo. Sawi thui a ngai rih dawn em mai. Roger-a'n min lo call a. Ka thu hriat hi a dik em? An rawn puang zo chiah, i pa an man ta a maw? a rawn tih chuan ka lung a rawn ti che thar leh a. Aw, an kalpui tawh, ka ti sep a. Lo kal turin min duh em? Meeting chu ka nei nain a rawn tih chuan A ngai lo, mahnia awma inngaihtuah ka duh, ka ti a. Tumah ka kawm peih rih lo. Ka nu pawh inchungah a chho va, a han lungngai viau maithei a ni. Ka vei ka vei a, enge ka tih ang ka hre lo. Call ka dawng a, mala ni lo sela chuan ka la lovang. Hello, ka ti sap a. Engkim a tha leh vek mai ang. Evidence phawrh tur an nei lo, lo lungngai lutuk suh u, a rawn ti nghal hmiah a. Engkim a hre vek tawh tihna a ni. Enge ka tih ang ka hre lo, ka ti sep a. Engmah tih a ngai lo, tikhan awm tawp rawh, a tha em? a rawn ti dam thlup a. Ka lung a chhe zual sawt. Ka nu leh ka naute hi an lungngai si, ka ti chiau va. Nang tal chu i chhel a ngai, a ni lawm ni? I chhel em em ang, Sangzuali i nih kha. Naktukah in dawrah ka rawn kal ang, a rawn ti zung zung a. Eng ruahmanna tak nei ang maw? Ka mu pawh ka mu nghet lo kher mai. Message ka dawng nasa hle bawk. Ka pa chungchang an hriat avanga keimah min hmelhriattute zawhna a ni. Thenkhat chuan min deu sawh bawk. Dave-a message pawh a awm na a, ka chhang duh rih lo. Nakinah ka hrilhfiah ang. Tui taka mutthilh bawrh bawrh ka chak ber mai. A harsa thlawt bawk si a. Ka harh chuan dar sarih a lo pel hlek a, thawm a reh hle. Tumah an la tho lo mawni ti rilru chungin ka va tho va. An lo tho thap tawh. Sangpui atana kan palai va tirh te kha zingah an rawn kal dawn avangin ka nu chuan tukṭhuan a bawl kep ve nghal a. Ngaihtuah tur thil dang lo awm ve chu lehlam zawng tak chuan a tha phian. Darriat pelh hlekah an rawn thleng ta a. In hre sa tawh kan ni bawk a, ka pa chanchin an lo hre ve bawk nen tawng sual an hlau an hlau ve hle in ka hria. Mahse ka pa a khati chung khan an va palaina lamah an va che tha phian a. Mite tih dan ang thovin chhungkua kan lo inrawn ang tih chu a ni mai a. An fanu a rai tawh ber an fanu a rai tawh si a, inneih loh an tih loh chu ka ring ve tawp. Nu, ka pa hetiang hi a ni rih sia, inneih in tih pawn tun tut tut ah lo aw, Sangpuia chuan a ti a. Ka nu pawh a bu ve nghat. Nia, ka pa tel lo chuan engmah hian awmzia a nei lo ve bawk a ni. Keipawh dawr a kal tur bawkin ka insiam leh a. Ruatsanga nen kan chhuak dun leh. I pa avang khan danglam phah miah suh aw. Hnathawk ten an zuam palh ang che tiin min fuih a, ka bu nghat. Ka pa hi jail an jail an dah luih ring em ka tih chuan a lu a thing a. A mi leh sa hi chuti takin an la tlem hleinem. Jail a nawr lut tur khawpin evidence phawrh tur chiang tak an neih ka ring lo a ti nghut a. Ka lo muang ve huai huai mai. Mala pawn min rawn hnem ve a ka ti satliah a. Ka rin dan sa alawm. Venhim che a duh a, i pa pawh venhim a duh. Mahse laklawh takah a tang ve rih si a nih hi, a ti a. A sawi chian fak duh lo avangin ka zawt dil chhut buai peih lo. Dawr kan thleng a, hnathawkte mitmeng atang chuan danglamna chu ka hmu deuh. Mahse ka inrin tawk ngaiin ka inring tawk reng a. Ka pa aiawh zo ni thei tur khawpa ka tui vak lohna lam kawng sumdawnna pawh chu A bei a beih tak tak ka tum rilru ta hial mai. Chhun chawlh hma deuhin Amanda in min lo be hlawl mai a. Sangzual, i pa i hmu duh em? Tuna a hmuh theih lai hian rawn hmu rawh a rawn ti a. Ka nu i bia em? ka tih chuan I nu chu a derthawng thin em mai. Tunah chuan hmu rih lo se a tha a rawn ti ve mai a. A dik ve reng. Kan va kal tur thu ka sawi mek laiin Malsawm peka a rawn lut ta a. I nu in min lo be zo che a, Police station a va kal ka lo tum asin ka lo ti var a. Ka va hruai ang che, Ruatsang lo enpui mai rawh aw a ti zung zung a. Dawr neitu ni zawk awm tak a ni. Kan tlan chhuak dun ta nghal a. A hmel a tak ngal a, a ban rek pawh a la tuam. I ban chu a la na viau mi? ka ti a. Thutak run kha boruak a rit em a tin ni. Na viau lo e, ka tuam lum mai mai, a ti mai a. Kar lovah station pawh chu kan thleng a, ka pa hmuh chu kan dil nghal. Ka pa awmna kan pan mek laiin a ukil Pu Vannei nen kan intawk a. A hmel a thim khuih mai. Ka pu, engkim a tha em? Ka pa chu a chhuak thei dawn em? Ka lo ti vat a. A lu thing nur nurin, Pawi ka ti lutuk, min tlan khalh hneh nasa lutuk a, mahse theihtawp ka chhuah ang, a ti bung nghut a. Ka hnual rawih thei. Ka pa chu kan va hmu ta a. A chair ah a lo thu ran a, a hmel hmuh pawh a hreawm lem loh. Pa, enge chanchin? ka ti hram a. Tlaiah Central Jail ah min phurh thlak an tum a ni awm e. Min hren beh hi an tum em a. A sar hu lai chuan kan do let hneh lo a ni, a lo ti ve hmiah hmiah. Tlem chuan a rilru a tawt ve ta deuh tih ka hrethiam mai. Chutin an ti ngawt thei em ni? Finfiahna pawh an nei hleinem, ka ti hluai a. Thiam loh min chantir ngei an tum dawn a. Court lamah kan la inbei ang chu. Lo lung ngai suh u. Zoram piang avang khan an hmanhmawh phah a nih dawn hi, a ti ta a. Kha thil kha zawh chian ka tum rilru kha a nia. Mahse thil thleng a awm leh tak avangin ka zawt hman ta lo kha a nia. Zoram pianga kha in mi rawih a ni tihna em ni? ka ti a. Rawih tih lemah jail chhung lama an mi leh sa te lo thi thlai ru tura kan biak ruk a nia. A rawn chhuah khan information pawimawh tak min pek a tum a ni ngei ang. Mahse min tlan khalh ta sia, a ti hniam raih a. Mahse pa, bel te hi a thei angem? ka ti daih. Ka ring lo, a ti nghut a. Lehlamah a thil lo tih tawh te kha phawrh fai ta vek se. Ka pa chuan inkhaihlumna dawhsan a pan ngei a ngaih ka ring. Ka pa a nih vang chauha la ring phal lo ka ni. Mala chu melhin, I nu hi i theih chin chinah lo veng him rawh aw. An hnaih sawt viau a ni, an hnaih an hnaih sawt viau a nia a ni pawh. Mahse keimah min man hi a thatna a awm. I nu ka sawi fihlim thei dawn a. Helama i nu a la awm theih chuan kei aiin kawngro a su zawk ang, a ti leh mawlh mawlh a. Ka bulah pawh zep neih ṭit ṭet kha a peih ta bik lo niin a lang. Mala chuan, Lo lung ngai miah suh. Kan ching fel thei em em ang, a ti nghet charh a. Inkan hun an rawn tih tawp tak si ah chuan duhkhawp lo zetin kan invai liam ta phawt a. Station kan chhuahsan dawn mek laiin Patluanga leh Pasangpuia te ka va hmu. Ka pa an hmu ve turah ka ngai. Tih theih nei se ka va duh tak em aw. Mala motor a kan thut leh hnuah hmun thawveng deuhah kal lawk ang aw. Hahdam i mamawh. Khatiang hmel dang lutuk nen customer leh i hnuaia thawk te i hmachhawn thei lovang, a ti bawrh bawrh a. Ka lo ngawi reng thung. Ka ngaihtuahna chu a tawi a tawi tup a, ka rilru a mang ka ti mai. Mala chuan khawi lam nge min panpui pawh ka hre lo. Ka harh leh chuan bung lianpui hnuai kawngpuiah kan lo ding ran tawh a. Chhuk turin min mitmei a, kan chhuk zui nghal. Bungah chuan tumah an lo awm lo va, thlifim a tamin boruak a dai sawng sawng mai. Bung zung thlarah chuan kan thu dun a, kawk rawn phawrhin min hawn sak a, ka lo in ve mai. Fanu upa ber i ni a, i pa thachhang dawltu i ni. I derthawn viau chuan i nu leh i naute chu che rup thei an ni. I pawimawh hle a nia, a ti nghut nghut a. A harsa asin ka la naupang si, ka lo ti a. Puitling tur hian kum hi a lo pawimawh ber lo. I pa sumdawnna pawh i kovah a tla ta chu a nia. Tha takin thawk ang che. I pa an man hi lehlamah in tan chuan a tha. In him tawh dawn alawm, a tih chuan. Ka thin a na zawk mai a, rum zet a melhin, I a em ni? Ka pa hetiang dinhmun a awm lai hian tiang thu kha engtin nge i sawi theih? ka ti hliai a. A khi suk a, In himna hi i pa pawn a duh ber a nia sin, a ti a, ka chhing sawk. Mala, tih thei nei lo em ni? Enteh, i bialnu pa kha inspector a nih kha. Sawipui dan te a awm lo mi? Maw? Ka pa tel lo chuan engmah kan ni lo, ka ti ta chiam chiam a. Ka mang va, ka mang ang ve em a ni. Min rawn kuah thawk a. Khatin hmeichhe chak lo ber te angin awm suh. I inhmeh ve lo. I pa hi ka tih theih theih, ka tih theih phak piah lam atanga hren beh a ni a. Kei chuan ka la chhuak thei lo a ni, a ti dam thlup a. Ka mittui a hnam. I nu tal hian tih theih a nei ang chu, ka ti leh hram a. Ka nu pawh a kut phuar sak tlat a ni alawm. Tih theih nei ni se a ti daih tawh ang. A case IO hi pakhirh ber leh englai mah a ZCP support ngai lo a ni tlat a. Ka nu pawh a do hle leh nghal. Tunah chuan a ukilah innghat tawp phawt mai ang, a ti leh ta thluam a. Min la kuah reng bawk. Min kuah fet chuang lo bawk a, ka inla hrang phal lo. Roger nen khan zin dun in tum em ni? a ti thut a. Kan thulh leh daih, ka ti ringawt. Sangzual, Roger hi a rintlakin i hria em? a ti leh chhup a. A thian tha ber a ni sia, engvangin nge chu chu min zawh le? I hre zawk lo em ni? ka ti ta chiah a. A chang chuan ka hrethiam lo fo thin. Mipa tha tak, rilru zau leh kawm nuam tak chu a ni. Mahse a chang hian a nun rawng deuh thin em aw tih chang ka nei. Kut a thlak che chuan min hrilh hmasa ber ang che, a ti ta mawlh mawlh a. Mak ka ti ru viau mai. Roger-a nungchang a sawi chu dawt a sawi hovin ka ring bawk si lo. A phone a rawn ri ta hlauh va, Rinpuii a ni. A hming lawng lawngin a save. Mite chu Honey, Babe tih vel ten an in save thin a ni ngai a, ka nuih a za deuh. Aw Rinpui a ti nghal zat a, lehlam tawng ka hre pha lo. Awle, tunah chuan ka thiannu nen kan awm dun. Zan in chu ka hman ka ring lo. Tu emaw bulah ka awm a ngai dawn a. Awle, aw, bye, a ti zung zung a. Amah pawh en lem lovin, Tu bulah maw? ka lo ti ha. I bulah maw le? Ka bula i awm hian i hahdam alawm, a ni lawm ni, a ti ta khauh va. Ka hamhaih bakah ka hrilh hai letling. A sawi dik lo hran miah lo. A hma kha chuan a mi uap kha a na thin em a, a hahdam thlak loh ka ti thin kha a nia. Tunah erawh kan lam chang tak tak anga ka hriat tak vang nge? A bulah chuan him riauin ka inhre tawh a ni. Rinpui khan min thik ang ka ti zauh a. A ni thik mai mai a na lo e, a thik ngam lo bawk ang che a ti mai a. Melh kawk chungin, Hmeichhia te hi infiam nan hmang miah suh aw. Rinpui pawh i duh tak tak dawn loh chuan beiseina siam sak suh, ka ti ta sak sak a. A nui mai a, min rawn melh leh ve, min rawn melh ve lehin, Rinpui hi ka bialnu emaw i lo ti tak tak em ni? I a biang buang chiah a ti ta zek a, ka lo tum khum bur thung. A bialnu ni lo se a va rim a va rim ka ring lo. Mahse inhnial mutah ka chen lo avangin ka sawi zui peih lo. Rei tawk fang kan thut hnuah kal ka rawt ta a, a lo ding ve thuai. Dawr kawt thleng min thlah a, rawn peng kawi tawh lovin a tlang ta nghal a. Zana rawn kal a tum thu erawh a sawi hram. Ka lo hnial lem lo. Mahse Roger-a hi rawn len a tum ngei ka ring a, buaina a chhuak leh mai thei a ni. Dawra ka luh rualin Mimi chuan nel takin min lo bekbawr nghal bawrh bawrh a. Malsawm peka kha awi a number min lo pe ve, ka duh em mai tiin ka ner ru sak. Mahse ka nei ve khiau sia, han inpek loh ngawt kha nuam hek lo ka pe ta a. A mitmeng a nung sar mai. Mala nen ding dun se an che lo dun sia, an inhmeh ngawt ang. Ka rilru a thikna rawn lut chu meh mih tumin Mimi chu ka kalsan ta vut a. Vawiin lam chu kan hahdam deuh e. Ka pa bak rilru ah awm thei si lo va, a hreawm mang e aw. Tlaia ina ka haw pawh chu inchhung a lo ngui ruai mai. Ka nu bulah ka pa chu Central Jail a an dah thlak tur thu ka sawi a, a lo hriat tawh thu chiah a sawi. Ka inbual mek laiin ka nu tawng lawng lawng thawm ka hre ta a, mahse ka ngaihven duh lo lui. Ka inbual zo ka inhrukhul laiin ka nu chuan, Sangzual! Tap aw chiau hian a rawn ti a. Ruatsanga tawng ni awm tak ka hre nghal. Eng nge maw thleng le? Bathrobe nen ka va chhuak a. Ka nu hmel phelh phang leh ka naute thlabar hmel ka va hmachhawn ta mai a. A ngaihna ka hre lo kher mai. Ka nu chuan mittui tling piau chungin, Prison van a accident a, i pa an la hmu lo, a ti khur hlak hlak a. Ka ding khawng reng ringawt. Chutih lai tak chuan TV ah an lo puang ve mek bawk. Vawiin tlai Darli leh a chanve a Central Jail lama tang tur phurtu Prison van chu sakawr tui chhun thlen hma kawngkawiah truck full load nen insuin Prison van hi kawngthlangah nek liam niin tunah hian guard pali leh jail tang mi panga hmuh an ni tawh a. Nimin lama an man Ephraim Zothanpuia leh Lalmuansanga te erawh hmuh an la ni lo thung. Guard pahnihte hian an lu-ah hliamna tak tuarin jail tang tura phurh thlak mi pahnihte pawh hliamna tak an tuar a. Heng hliam tuarte hi damdawiin panpui nghal an ni. Nunna chan an awm em tih hriat a la ni lo. Tunah hian midang pawh zawn mek an ni. Chanchin kan lo update zel ang, tiin an rawn puang a. Ka tha a khurh nasat bakah ka zawi hnawk mai. Ruatsanga chuan min rawn kal pel fuahin, Va inthlak la, kan han chho ve dawn nia, a ti nghut a. Ka harh zawk. Ka room ah lut lehin khur zawih zawih chungin ka inthlak a. Ka va chhuah leh chuan Ruatsanga chuan chiang zeta min lo melh kualin, I pheikhawk kha va thlak rawh, a ti hmuk. Ka nin en nak chuan a khing in ang lo ka lo bun chu niin. Ka mang an em avang pawh a ni ange. Ka va thlak tha leh sawk sawk a. Ka nu in call a dawng mek. An hmu maw? Awi! Chuan. Lalpa leh a tih tak chiamah chuan kan melh thap a, hlauthawng hmel kan pum fekin ka ring. I pa chu nikhaw hre lovin a awm mek, damdawiin an panpui mek bawk a ti ta a. Ka vawt leh ta sung sung mai. Ruatsanga nen ka nu nen hmanhmawh takin kan chhuak ta a. Sangpuia te erawh farm house ngaihven a ngai ve bawk chi nen in an lo nghak a. Ruatsanga pawh a tlan chak vut vut kher mai. Kan thleng hma viau. Kan thlen chuan ka pa chu ICU ah an lo dah lut fel chiah. An che rang khawp mai, an ni lam pawh. Roger leh Mala te an rawn thleng rual deuh thaw a, thla an ti muang viau mai. Ka nu erawh a dang baih a, milim te pawh a ang lek lek hial. A hlim hlawl lo tih a lang reng mai. Police lam lahin ka pa bakah midang an dah luh te chu an rawn veng thlap a, an rawn thawk ri phian leh nghal. Mahse ka ngai pawimawh duh lo. Ka pa chu a thih loh nan nasa takin ka tawngtai ve a, tawngtai dan vak erawh ka thiam lo. Lalpa, khawngaihin ka pa nunna min laksak suh tih bak ka thinlung leh tih tak zeta ka tawngtai avangin Pathian pawn min ngaithlain ka ring. Ka pa thiante pawh an rawn lan belh zel a, kan tlim ta hmur mai. Chutiang taka ka pa in ngaihlutu a lo nei chu ka thinlung takin ka lawm a ni. Zing dar khat a ri ta hial a, thenkhat chu ka nu ngenna avangin an haw tawh a, ka thian tha te erawh an la thu ve khap. Ka nu chu a chauh hmel em avangin haw mai turin ka ti a, mahse a duhin a duh lo bur. Malan coffee a zuk la a, Roger erawh min inti ta tu takin ka bulah a thu a, a changin ka kut a rawn vuan thin bawk. Midang mit tih kham ka hlo avangin ka dawngsawng tha duh vak lo. Zing dar thum a rik meuh chuan thiante pawh an muthlu deuh tan a, an dem awm loh khawp mai. Keini erawh nghate rep ang karin kan la harh tha hle. Mala leh Ruatsanga chu haw turin ka ti a, va hahdam ru ka tih chuan Mala chuan, Heti ringawt chuan ka kalsan dawn lo che a ti hmiah. Roger pawh a awm ve reng. A meng rum deuh nghal chu ka melh zauh zauh ringawt. Mahse engmah chu a sawi bik lo. Damlo awmpui kan ni bawk a, Darli velah Doctor leh nurse a rawn inzui pheiin ICU ah chuan an lut a. Kan lo ngaichang thap. An rei ta phian a. An rawn chhuah chuan doctor chuan ka pa chu ventilator hmanga thawk tir hram hram a ni tih a rawn sawi a. Ka nu a inhup nghal chawih. Mala chuan a darah a lo vuan chat a. Kei pawh ka dinna lei a nghet ta lo nge ka vir muai muaiin ka hria. Doctor chuan Ka pi, a dinhmun saw a tha lem lo khawp mai a. Eng pawh ni se Pathian kan nei a, amah innghat phawt mai ang u, a ti dap dap a. Ka nu chu a bu ve nghat nghat ringawt. Kei chuan ka pa hmuh ka dil thung. A mal te te a in va hmuh chu phalsakin ni e, a ti a. Ka nu chu ka mit mei zauh. Mahse a lu a thing nar nar a. Inti pachangin kei chu ka pen phei ta pawk a. Ka pa chu ventilator vawiin a lo mu bal a, a hmel a dang bai mai. Thisen a hlauh hnem a ni maithei. A khum bulah chuan dingin, Pa, ka ti tial ruan a. Ka mittui tling avang chuan engkim ka hmu phe ruai mai. Ka mittui chu hrihulin ka pa taksa chu ngun takin ka en kual a. A kut te chu a che em tih te ka en uluk kher mai. Che engmah a awm si lo. Pa, thi suh aw, thi thei ila ni lo ania, ka ti leh a. Ka tawng te chu a hre thei angem le? Boruak a ri em avang leh ka pa na tuar hmuh reng chu ka thei ta ngang lo va, ka chhuak leh ta nghal. Ka nu la a lut ngam der lo va. Va chah mualpho a hlau te pawh a nia nge. Ka va pawh leh hnu chuan Dave-a'n min lo kai chawtin, Tlem tal chhing rawh, i chau lutuk dawn, tiin thutna awl lam min panpui a. Roger-a a rawn ding nghal zat. Dave-a'n ka kut a kaihna chu rawn thing thlain, Ka awm ve bawk e, a ti ram hmak. Dave chuan hrethiam lo zet hian, Maw? a lo ti hu a. Ka bialnu hi keimah chiahin ngaihsak ka duh a ni, Roger chuan a ti hniam raih. Keia thin tawt phur rit bawk si chuan ka ngaithei ta em em lo va. Pangngai takin awm teh Roger. Dave hi ka best friend a ni tih i hriat kha. Ka ning, i awm dan em em hi, ka ti ta hmarh hmarh a. Roger pawh a ding khawng reng ringawt. A kut hum ruh danah a thin a rim tih erawh a hriat. Midang an awm ve bawk nen, a zak ve te pawh a ni maithei. Thik thu chhe bawr lawk ang chi hi ka la ngaizawng ngai lo va, ka dil thiam vak lo a ni maithei. A nih chuan ka pawimawh tawk lo a nih chu ka haw dawn a ti ta hmuk a. Tlangval tha pui chi a va smart lo tak. Ka lo hre chiang tawk lo a nih dawn hi. Haw daih rawh min ti hrehawm zual. Tu pawh thik tur chuan rawn lang malek rawh. Hei midang an tam ka ti ve ta hmiah a. Puitling deuh ho erawh ka nu hovin an thu hrang a, kan tawng an rawn hre phak chiah lo maithei. Roger chuan min rawn hnaih sauvin, Tute maw Tama? a ti vawt raih a. Ruatsanga leh Mala rawn hnai deuh chu ka mit sirin ka va hmu bawk. Dak vahin, Mala te, Ruatsanga te, hei Bena te ho pawh! Ka ti lar lar a. Dave chuan, A tawk, inhnial tawh su. I pa dam loh lai lai a. Roger, nang pawh chin tawk nei ve deuh rawh. A rilru a hreawm tawk tawh, a rawn ti ve chu. Roger-a'n a kawr awmah a rawn cham ta mai a. Mahse a hnek hmain Malan a kut a lo vawn sak chat. Roger chu mitmeng na fahran a melhin, Thianpa, i harh fim meuh maw? Tharum zawng chuan ni lo ve, a ti zawi sup a. Mala a nih vang nge Roger pawh chu a inbeng dai nghal a. Mahse a la lungawi chiah lo hle. Dave a thutna hluiah chuan ka thu thla a. Ngenchhan chu nghengin, Kan mu thaw lawk ange, tihbuai ka duh lo aw, ka ti hmak a. Ka mai mi chhing zui nghal. Ka mut a chhuak lo, mahse ka phur a rit a ni. Ka ipik ngawih ngawih. Ka pa chu thi ta se. Ni lo, a thi thei lo. Thi thiang a ni lo. Thawm a reh deuh hnu chuan ka meng ta a. Roger chu a lo awm tawh lo. Mala leh Ruatsanga te pawh ka piahah an thu a, Dave pawh ka bulah. Ka tha a nia, min ngaihtuah suh u, kan ti ngawt a. An hmel thu tak lutuk chuan ka rilru an ti hrehawm zual. Khua a var takah chuan thiante pawn min hawnsan ta rih a. Ka nu pawh hahchawl rih turin ka ngen a, a duh bawk si lo. Keimah zawk chu haw tur leh Sangpuia rawn tir chho turin min ti a. Han en mai pawn ka nu chu a chavin a chak lo tih a lang reng mai si. Ka lainat ngei mai. Mahse a thu ang zela kal a nih thin avangin a thu awiin ka haw ta phawt a. Kan chhungkaw chunga chhum dum chhah tak hi engtikah tak kiang ang maw? Ka pa chu ka la dem phal chuang reng reng lo thung. Sangpuia leh Remruata te chu an chho ve leh a. An lo accident ve leh zel bawk nen ka pa chu a lar zual phah viau. A hming pum nen an puang ulh ulh reng a. Social media lamah phei chuan hrechiang inti fe fe in ka pa chuan mi a thah tam tawh zia te, hmeichhia a pawngsual tawh thu ten zuk comment a. Ka lo SS nghauh nghauh thung. Thiam loh chan tir em pawh a nih hma a thu an duh rum leh a nih lohna thleng thlenga an sawi chuan thin a vit ve deuh. Khawvel changkang zelah mihring te pawh kan changkan tawh tehlul nen. Social me social media hmang thiam tak an tam rualin a thiam lo te thawm hi a la ring fu mai si a, a buaithlak khawp mai. Keimahin in ka nghak ta chu a nia. Deifan, Zanriah ka rawn ei anga zanah kan chho leh dawn nia a rawn ti hlauh a. Midang chu ka ti buai ngam chiah lo. Mahni buai buaiin kan buai ve hlawm tawh si a. Rilru kal ding lutuk tur ven nan tiin chawhma lam chu in ka ti fel fai a. Farm lam erawh ka zuk dik dak lo. Ka pa avang hian ka fimkhur ve vek tawh bawk nen. Ka intih fel zuah tuilum sa ver vawrin ka inbual a, ka harh deuh sawt e. Ka inthlak laiin doorbell a rawn ri tlang tlang a. Tun ang hunah tumah inleng ka beisei hauh lo asin le. Ka hawn sak duh ta lo va. Mahse ka inthlak zawh rualin call ka dawng. Roger-a a lo nia. Kawngka lo hawng la, nizan avang khan ngaihdam dil che ka duh a ni, a rawn ti a. Ka khua a lo har ve tho bawk nen, ka va hawn sak ta a. Pangpar bawr a rawn keng ngei a, a lawmawm ve tho ve. Kan thut fel hnuah, Nizan kha ka tihpalh, i hrethiam lo vang, i laka ka thik thu chhiat zia hi. Min hrethiam hram rawh aw, a tih mawlh mawlh takah chuan keipawh chuan keipawh ka lo ipik ve bawk nen tiang khan ka tawng ta mai a nih kha, ka hrethiam che alawm ka ti a, a nui var var mai. Min rawn hnaih a, a lawm nan tih leh min fawh a rual nghal. Keipawn ka lo chhang let ve tho va, a duhthawh telh telh mai. Thutthlengah chuan min nam mu thlawp a, a chak ang reng si. Kei lah tun hnaiah chaw ka ei tha lo, taksa chak loh lai ni bawk si chu ka lo zui deuh nge ni. Mahse ka duh aiin a ko ham ta a, ka kekawr phih thlak a tum chuan, Ni lo, Roger, ka duh lo, ka ti tuar a. Ka hmai bula chiang zeta min rawn melhin, Thansangzual, ka ta i nih ka duh. Ka ta, ka nula i nih phawt loh chuan ka thla a muang ngai dawn lo. I duh emaw duh lo emaw ka ta i ni dawn a ti ta mai a. Ka mur sung sung mai. Chhunzawm zel tur.